le tuna chuanin Bangkok kan zin voi ni na Aizawl chu Kolkata kan ron tilang phot do ni khwa hi thalo em a hemini hianin thona chuan podin riawa he kut in van lo chuanin kan chuangam lo vel ani chuma Kolkata kan thleng thla a taxi te kan manga chuanin paisa te kan ba thleng vel ta ni zowi ti hlir pathumin thla kan la chuan he zana Kolkata chu Bangkok chhotur kha thlona po thlok lei theilawin tian omani chu tre ka tla a kola phe tre ka tla ro sur char boxya mei thla nia ro sur bun lai ta kana he tian phe char airport a kan oma aden du khop me la om du khop me tiang kan ngak tang kan ngak to lak lo boxya baka tian thlona an delay ya kan ngaka kan omre em ani chumo anin om velu tu ka ma se thlo chha po ngam om chuang em boxi lawa ai ha delay an mang an chu tia thlona den delay zel sia chuan tian thla te kan han la vela kan thut pui nu nen po te inang deuh tin thla te kan han la vel kwal me ti tur om lo aya real te po tram to he Indigo ho khan an delay mun em awangin ei tur ron sema ti zia phia an airport a thil man to se eng wang ma kan ei thangam box si lawa an ei tur siam te po a zia om ve phia na real tram to chuanin eng po hi lo tui vek me a vai thil kan ti te ke chu ei tui lo thei to kama se tun tum chu real te po tram bo kan yang kan ei ve cheu me ti hanin airport a kan mut huwa mut na rem chang box si lo kan khoi thak le ni chen kha chu an han thlok chuak tana Thai Airlines ti vel te po he an thlok chuak don tana ni ke ni hi kan langam ve che alam nge kan shelawa zan khwa deuh to han ha chu shom do ve khop me airport a chuan nin te lo ol boka he tian kan thlok chuak ve to don mani le pilot te kan hmuwa kan tia an lo thlir deuh me ni kan ron tilang leng